Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, thu tumah chuanin hei tunlai indona rapthlak tak mai a kal chho mup mup reng a ni a, khawvel ram tam zawkina an thlir ruk maw a ni mek a ni. Umm, eng angin nge kal chho zel dawn? A thenkhat phei chuanin nuclear te pawh hi an hmang thut angem le tih te, maw indopui pathumna te hi a chhuak mai ang a tih te tam takina an thlir dan a ni mek a ni. Chuanin nichin mai khan hei BBC te news a rawn update ah hianin thih belh pawh kha an tam khawp mai a, US leh Israel tang dun khanin hemi Iran ram chhungah khan hmun sang chuang target khan nei a, tah khanin drone hmang te khan tikhan bomb an thlak sup sup mek a ni a, Iran sorkar hotute an mangang viau bawk a ni. Chuan nichin a rawn tarlanah hianin Iran ram chhungah khan maw strike khami US in a strike a neihna ah khan mi zanga sawmnga chuang thi an awm tawh a, confirm a ni tawh a, a tam chak khawp mai chutih rualin Tehran lampang hianin maw Iran lampang hian an chhang let ve zel mai a, kan hriat angin US service member pathum sipai pathum kha thah an ni a tihhlum an ni tawh a, kha kha confirm a ni tawh a, khami avang ringawt pawh khanin Donald Trump-a hian phuba na takin kan la dawn a ni, kan chawl dawn lo, kan tum kan hlawhtlin vek hma chu kan chawl dawn lo a ni tih khan thu rawn sawi bawk kha a ni a, chuan Israel-ah hianin mi sawm pakhat an thi tawh bawk a, chuan US fighter jet hi pathum an kap thla bawk a ni. Iran lampang te an chena ang reng khawp mai a, chutih rualin US leh Israel te chawlh mai, duh tawk mai an tum aw zawng lo mai a ni. Tuna an indohnaah hian maw kan hriat angin Iran lampang hianin hrang hrang an attack hnem khawp mai a, khatiang ho pawh kha eng nge tang rualin tunah hianin Iran hi do chhoh te pawh maw han bei chho ve te pawh hi an rilruk mek a nia thu te pawh an rawn chhuah sup sup mai a ni. Iran lampang hianin hemi Middle East a hmun hrang hrang an bei hnem khawp mai a, strike an kalpui nasa khawp mai a, Bahrain kan tih te, Iraq, Jordan, Kuwait kan tih te, Oman, Qatar, Saudi Arabia te, United Arab Emirates kan tih thleng khan a nia chu mai piah lamah UK military base maw khang thleng khanin strike an kalh chhoh pui a, hei vang hianin buaina lian zawk a thleng thut lo ang tih hi a sawi theih miah lo a, khami UAE angah phei kha chuanin hotel man to tak tak te kha an va bawm chhe ringawt kha a ni a, chuvang chuan buaina a intan dawn chauh tih loh theih a ni lo a ni. Donald Trump-a hianin a hma khan a warning tawh a. In duh tawk lo a, in rawn chhunzawm zel a nih chuan in la hriat ngai loh chhanna nasa tak in dawng dawn tih khanin warning a amaherawh chu an tawp aw zawng lo mai a maw American sipai pathum an han kah hlum takah phei kha chuanin Donald Trump-a khan kan tum a kan thil tum zawng zawng kan hlawhtlin hma chu Iran hi kan beih zel dawn kan nuai chhe vek dawn a ni a rawn ti riap riap bawk kha a ni a ha aiah ha. Mit aiah mit kha kha rawn apply a ni. Hemi an in do tan tirh ti ila Israel leh US ina Khamenei office a chenna an va bomb tirh lai vel kha chuan maw hemi Iran lampang pawh hianin chutiang vakin an la attack let viau lo a, maw an bei let tho a amaherawh chu na lutukin a tawngkam te pawh an la nei lem lo a, amaherawh chu an supreme leader a thi ni tih an han hriat hnu atang kha chuanin A Donald Trump an a warning na te khatin kha chu engah mah an ngai lo an bei miah miah mai a, phu bak an la dawn a ni. Umm kan hotupa an thah man hi an hmu dawn tih khanin a chhi an chham a, an intiam kam a, kha kha Donald Trump a khanin tit for tat kan ti maw ha aiah ha a in ngam te chuan rawn ti ula ni mai lawm lo ti ve sia siam mek a ni a, tunah hian eng angin nge kalh chhoh dawn a pui chho mup mup dawn khawp mai a, a thenin China leh Russia hi an va ngawi rei ve an ni hi. An ngawi hlen leh dawn em ni? A thu chauhin Iran hi kan Iran lam kan tang e, America leh Israel hi na takin kan dem hi an ti leh ringawt dawn em ni? tiin tunah hianin an chhuah chhah sup sup mek bawk a ni a. Thil awm maw thil rapthlak zawk indona rapthlak zawk hi thleng thut thei a ni tih hi kan hriat reng a ngai a. Aw tunah chuanin Chinese tlangvalin Mizo nula Nupuia a nei a, maw tunlai lar khawp mai hetiang hnam dang chungchang hemi issue hi lar khawp mai a, khami kha kan thlir zuai dawn a ni. Umm kan side A leh B hi he issue ah hi chuanin kal reng tawh dawn a ni tih hi. chiang em em mai a ni. En zuai ang aw. Let us pray to begin this ceremony. Father, we would like to ask your present for the day you and honor you. We commit this ceremony in your hand. In Jesus' name we pray. You may be seated. You may be seated. And thank you very much. Would you proceed? Give the hand to the bride. Thank you. All right. Today is a very special day. And I especially thank you for friends and family who make it happen to come and witness here and to celebrate this day. As the Bible teach, if you look at the bulletins, the programs, we pick the verse of Mark chapter 10, verse 6 of Chinese. It's not a culture of Burmese. It's not a culture of Western civilization, of creation. And for their reason, a man will leave his father and mother and be but two. They're no longer together. Let no one separate. According to Merriam-Webster, God's word still remains. It's not based on culture or convenience. It's based on God. But according to the word of God, there's no ending natural end. So today, according to God's word, a man will, and he will become the head of the family. Aw Mizo hmeichhia tena hnam dang an neih chungchangah hianin a nihna takah chuan tumah inrawlh theih loh lai maw a va inrawlh viau pawh tum ila ka duh thlanna alawm an tih tlat chuanin tumah kan dang thei lo a ni. Chu chu kan hriat sa a ni a, a zu ka in dawn an tih tlat chuan in suh pawh ti ang mai ila maw in duh ten an in duh miau chuanin kan in dang hneh tak tak chuang lo ang deuh hi niin ka hria a, hei hi a tunlai hian khel nasa khawp mai a, amaherawh chu a Mizo hmeichhia tena hnam dang pasal an han nei a, an fate zel erawh chu tribal an claim thei tawh lo ang, tribal quota an chhawm chho thei tawh lo a ni, hnam dang kha an kal chho zel zawk a tih laia te maw heng lai inhnialna kal mek te pawh hi a dik reng a ni. Mizo hmeichhia te hnam dang mipa pasal an nei chuanin an fate zel khan Mizo hnam, Mizo culture engkim an chhawm chho thei tawh lo a ni tih te kha chu pawm lo mai la thil nih dan chiang sa a ni a. Amaherawh chu hetiang anga Mizo hmeichhia tunlai hemi issue an buai luai luai lai te Maw, rilru hman thiam a ngai khawpin ka hria, rilru a na bawk a, chutih rualin Mizo mipa tam tak hi chu neih tlak an awm lo a ni an tih lai te pawh hi a dikna chuan chu tam tak a awm a ni. Amaherawh chu Mizo mipa neih tlak loh kan tih chiang bal ang chi hi chu han chhiar dawn ta ila, tlem chauh hi an awm ka ring. Khaw khatah hian neih tlak loh kan tih tawp ang chi Mizo hmeichhia tena Mizo mipa neih tlak an awm lo an tih ang level tur ang hi Inkhua khan han thlir han chhiar chhin la maw inkhaw tlangval inkhaw mipa sawmhniha panga pawh kha an tling dawn a mawn le ka ti a ni. Chuvang chuan rilru kan hman thiam a ngai Mizo hmeichhia te pawn Mizo mipa hi chu chuti khati maw khatiang tawngkam kha a in rilru ah in lo pu nih pawn tawng chhuah kher sawi chhuah kher kha a finthlak ber lo a ni. Like Christ is the head of the church. Church would ever explain more eternal valuable than this ready. Do you promise to take Miss Lalnei Kung to be your wedded wife, to live together according to the God's law in the holiest state of matrimony, to always love her, comfort her, and honor and keep her in sickness and in health, and forsaking all other and keep yourself only for her, so long as you both shall live. If this is your purpose today, please say, I do. I do. Thank you. And Miss Lanei Kung, do you promise to take Mr. Ming Quan Chiang to be your wedded husband, to live together according to God's law in the holy estate of matrimony, to always love him, comfort him, honor him, and keep him in sickness and in health, and forsaking all other, and keep yourself only for him so long as you both shall live. If this is your purpose today, please say I do. I do. Thank you. Aw, engpawh rih se la, umm hmuh dan kha lo sawi ve hrim hrim ula, Mizo hmeichhia leh Mizo mipa ngei hi chu a inneih chho zel hi kan zavai tan a hlu a hlu tial tial dawn a ni tih hi kan hriat a ngai. Umm Mizo mipa tam tak ten a Mizo hmeichhia hi chu a chuti khati an ti a Mizo hmeichhe tam tak ten a Mizo mipa neih tlak an awm lo a ni. Khami inti tawn a te maw kan vai chuan kan ni miah lo khatianga insawi tawn duh ang kha side A leh B ah hian a awm tawn ve ve a amaherawhchu Mizo mipa tawn Mizo hmeichhia ngei nupui a neih hi a mawi ber a ni. Mizo mipa hnam dang nupui a neih hi chu an awm meuh pawn ka hre lo a, an lo awm a nih pawn awm zeuh zeuh bak an nih ka ring lo a. Mizo hmeichhia hnam dang pasal a neih erawh hi chu an tam ang reng khawp mai a chhiar tham fe hi an awm tlat tawh a ni. Youtube lampangah phei chuan an lar em em mai a, chuvang chuanin he Isua hi chu Mizo hnam hmangaih ila, Mizo hnam ral thei mai dinhmun a ding hi A ral phal lo ang u. Maw hnam dangin min chim ral kan tia dik a ni. Amarawh chu tun ai min chim ral hunah phei chuanin a hrehawm dan tur hi sawi pawn a siak lo a ni. A dawrah emaw khawi emaw khawkhat VC emaw a hetah sorkar hotu lianah te department sang kan tih angah te hnam dang vek hi han awm thut ta se la a hrehawm dan tur hi kan suangtuah pha kher lo maithei a ni. Eng hmuh dan kha lo sawi teh u.